ngai thatu te song song in zawa in che bai le bek ole ole tuntum kan video a kan sei tora mi poimo tak mai aya tola khamai ni kha kan sha theu angin kumsang khazakwa sumsari pakwa a iran rama islamic revolution alo thlen the na na an shoi tu poimo tak mai ni in iran mai ni lo khovel history kal phung tu danglam tu ani boka ma se miro pui tak ani na phena hian anupui khadija sakafi kuch iran emo the grand lady of iran tia shiat bok chu lo ngoi regin apa sultan khan a phena hian a thok thena chutian chon kum engemaw tam tak chung chu khamai ni te no pachong chang hi engma shia tor aum lo ang tlukani a aum zia bira chon anmi mal nun chu thuru kani tina ni chu ma se khatia iran first lady aboral nuwa khan afa te chuan hunri tak chung anu ina bomalo thuruk to thin chu ron hongin bom chunga mi chuan khadija damlaya anun kho har thin zia po arun tilang cheng hlemaya te chuan kumtam tak chung khan khadija khan enge alo thuruk to ti le apasal ne na ani ne na kha engang chengi ani ti te in anfa te he chung ko thil ti thei taka tanga chor chuak an thla te chunga khan engthil nge thlengzel ti te tontum kan video chuan kan in hodona in he video a hian tonlaya iran chanchina hingdai to ngai lo tur me chi pakha chanchin ngai num takha kan ngai thla in kan thlir hodon ani kan shia theu angin kumsang khazakwa sumsari pakop malam iranina zarina an hu ma zong khachuan tuna an nun phung kan shia tang hian hun an mangai lawa khang hun lai khachuan in ro pi tak tak te chena in nuam tak tak te le in chena nal tak tak te le man tau tak tak te european mi zia thin khatele anti dan thin anga iran mi te na anlo ti ve thin de chu mo tura tam hle maya heti hun la hian mohammed reza pahlavi chon iran chu athun hnuaya enkol mekin kumsang khazakwa somli pakhata khan apa din mun chu achel hnuwa kumsang khazakwa sumruk pasaria khan amale ama chu lalukhum in khum tirin lalti in aming chu ain wata a heba ka hian nopoi do tak mai fara pahlavi anti chu nein ani po hian apasal ro relna chon a thei patu pa apui thin ba ka iran history a me chelal lukhum khum masaber ani hi a ti chuan iran ram ro relna an kuta omlai khan iran ram po hian na sataka ma sonin parai hi iranina ma ason theina na mi poimo tak mai ani boka ani hian me chha te din mun choi sa na konga na sataka ma lo la in ramdang te ang thau hian an rama me chha te le an nun phung te chu changka na lama zertir na konga po atha le zong na satakin alo seng to bok ani chutiang chuan lal chung kwa te chuan an du du nei thein chen na in nuam taka an kho sak mai pe lama designer corner tak tak te chu in bel thinin lir thei po an du du a an man thei to thatok tak engemaw za chu an neya in an du na hun tlo hian ol sam takin an jin zung zung thei boka an tan chuan an nun man mek chu leiwan ram ti pu in seila kan sei walu tu kom lawe ma se hetia du du neya an kho sakla hian an rama chuan mire theile house in car azaw hle thunga ram in tlukla na konga an tho hlok lo ema wang hian aram mi puide chuan na satak hian an tuarta a chu mai ba ka ele bar zona konga har sana lian tak tak mi puidena an to laya an lalte nom sataka an omrek mai chu hria thiam har sa an ti in lal chung ko chunga chuan mi puide chu an thin arim pha ta hle maya hemi wang hian kumsang khazakwa somsari chawatang khan iran mi puide chuan lal nei an du to lo na chu lantir chawin mi puite na sataka lal chung kwa an do ta ka wang hian kumsang khazakwa somsari pakwa khan iran mi puite chuan an tumte ti hlo tlengin an ramlal te chu an pai thlata ani ti chuan heta an ram zalena swal tu pol zinga an ho to ber rohala musawi khamaini hi palulule miti kher kan ti ang chi mi zia nei khani in iran ram chu siam that ani ngi tur tho mi puite ma chuan atiam ba ka chumi tur po chuan na satak hian abeita a chumai ba ka islam sa kho choi sana anrama mere theite le hausa te inkar zawlu tok te chu ala siam that vek tur tho te soi thinin chutian chuan khamai ni hian anram thlak langlam tur hian a khoya tang mai po in na chu a thok ati the ome te chuan ami te ne na in lungrol taka
lalte an ban tir nuwa an rama in chena sang tak tak te chena man to tak tak te le din hmun in anglo te in kar hlalu tuk te chu thok le khata atirem to diak maya heiba ka hian fara palavi an ngei dana me che huang talu to khun chu ron ti to bokin me chia te chuan an pasal te tho chu a koy angila an som vek angai hun lai chu aron thleng ta a ei mai ba ka anu pui khadije sakhafi po kha annal bang ta no pui anglo tak hian ban tlang ma a ain lan lo mai ba ka thu a soi ngai lawa chuti rolin ngoi rengin a pasal phena chuan lo oma se Iran mi puiti ero chuan an za in the mother of Islamic Revolution tin aping po an phua sakhial ani ome te chuan amma a kan video kan lo tar nan to thin ang khan Iran ram shoi tu na puite hi an ram chung mi te ngei pu ina an hmel sha lo te la om nukin an pasal te kianga po hian mi pui mu thei tur hian anin lan ngai lo ani kha chute an che chuan khadijei po kha a pasal kianga hian ain lan ve ngai lo ba ka Iran mi chia te in chedan chator kor fol dum mai chau lang thei chau lo ha in a pasal chu ngoi rangin athil ti na chon a thlop im zela tin khadije hian aram tan hian tongkam pakhat po a cha cha om hriat ani lo ba ka engni na poimo ma chil bok lavin an ramina zalena a hmu theina na athil ti engma hria tur a ngai lo boka ma se ton jom kan video hian he mi chia an ramina zalena an hmu theina turata na alang lo roma mi poimo em mai chanchin hi kan ngai thla in kan thler ho le dona tunge alo ni sia ti tile a chanchin an zian a alan danin me che fing tak do thei em le sa khomi tak pong tin renga apasal thlop lat zelmi angin sia ani a hi adik rengem ti te kan ngai thla in kan thler ho don ani a chanchin chhuimi tena an seidanin khadije sakafi hi kumsang kha zakwa som pathuma khan terana lo piangin an chungwa hi chungko kho sakhar salem lo tak mai wantlangina an chung en anni a tin khadije hi an chungwa an famu masak ber an awangin a chungda thinlunga hian atlana ema apa hi mirsa muhammad sakafi ani in michallang palar tak mai ani mai ba ka apu po hi $0 tak mai ani boka chu mai ba ka api hi mi hausa tak mai khazan al muluk fanoni in apu awang hian an chungwa chuan van nei na tam tak an dong ti la kan se sol om lave te chuan khadije hi ano panlai tang rengin api en kol hnoi om chawin api hian atu mo masak ber an awang hian adwat ema atunu tan hian engma oi ani lo ni ber chutiang chuan heti hunlaya khadije hun mandan hi mi tam tak o ruk thin em ni in a hunlaya zirna ron thaber bera lekha azirba ka apol lew hian zerter to ani sang thlap boka tin friends strong te zertirin mi fing le ko hoi zau tak mai ani thenan hian api chon atunu le khazertir to tor hian mi thiam tak tak te arwai thina ei mai ni lovin ama pola kor thui sak bi to lew chu nei bokin ain bol so piang hian korthar a hazia boka chutiang chuan mi zong nei phak lo phei khok tha tak ram changkang so ka chang te chuan chalu sak theinin a phei khok ang bun phave hmu phaka hian anom ngai mi ulawa chu chawl ani lo kong engkima chanpui angai na hmuna pianga pui turin nula zon zang tak hian khadije chu avil reng thin bok ani setak ang khan tirana chuan tudang ma odbik levin api thazar hnoya chuan khadije chu nuam satakin akhosa a sa khulama po thei pato pa in hmangin adu zong soi ani lo reng chu aum ngai lo boka amai ro chu khadije hian heng hun lai hian apasal tu chu lo song to ave thin ma se an mani ang chi a hausalo chu pasalatan hian nei atum lo bur thunga a chan chu kan seita kang khan a khosak dan chu anom ema wangin mi har sa tak nopui ani chuan nun ha thla tak mai ani chu a hlau ani bera ma se be se lo dan devin apa chuan anun zong thlak thein tur ro manna ani tetlat mai chuta chuan mi pafel tak khoi hom le sa khomi tak rohala khomai ni chu afanu pasalatan chuan thlangin heti hunlai hian khamai ni hi kumsom ni pasari mi ni in nopui zong lai me kani a ma se khadije pa chuan afanu pasal tur chu zon musak to ma se ama khadije ber chuan pasal ne chu adu tatlat lo maya achung tile a chan de po chuan na sa takin soi puin thlem ma se
Khadija ero chuan pasal nei lam reng ran chu angai to du ta chong lawa amai ro chu hemi hnu thlani na hian khamai ni chuan Khadija chu hmutumin ani lama chuan awapan chil tariap maya heta hi chuan ama ngei na Khadija ro chu minatuma ma se chumi chung po chuan Khadija chuan khamai ni ya ani wang shim shima lo nar lovin pasal nei aladu lo awang sok chuan alo nar le ta a chan chu Khadija chuan mi pa awang mai maya anan nuam tak mai kalsan chu aphal theingang lo alo ni ma se hetiang ringot hi thil thlen dan tur chu ani bi khau lo momang pakhat chuan Khadija ngai dang hi tak mai chu a so son don chang hre maya te chuan zan khatui taka Khadija emu thelai chuan momang ron nei zol nei Mohammed Iman Ali ale zol nei Iman Hasan ate chu anina chuan ron kalin a pasal nei na tur chu an bo saida chu amumang a chuan hmuta a chung thil chu a tho vele api hnin a chuan sei ngalin chuta api chuan atunu in khamai nia ani nge thin turata na an pathianina chinchian apek anga chuan ngai pi takme in pathian o nge nia an chete wang chuan Khadija po chuan alo hnol ve ngat to khamai ni chu a pasal tan chuan apum ve thei ta hlau maya te chuan kumsang kha zakwa somni pakwa khan in Thathiang him Ramadan an man thla chuan ani nei ta ani chutian chuan Khadija e chuan khosak nuam tak ani thei a chuan thil dang zong chu kalsanin khamai ni chu adam chunga a pasal ni turin ani ta chu ni a hetia pasal nei lai hian kumsom parok mi chu anga soi a om rolin kumsom panga che upa ani thopo hi soi om thoboka ti chuan soi tak ang khan du nei theya engma eng to ni lawa hun mang thin Khadija e chu mi har sa tak chung kwa chuan loilu ta in anun in thlak dang lam thut na awang chuan a pasal nei ter po hian omdan po athiam lo hle maya amai ro chu hei hi chung khat le thenrol thate norna awang le anrina kal sola wang hian khamai ni hi pasalatan ani ni berin langa a chan chu heti hun lai hian mi chetlei rol mai alani awangin adu than awanga khamai ni kha ni in alang lo bok ani ti chuan khomin khuwa chuan a pasal ti na chuan ombe suita a chuta chuan chador ha a ngoi renga omba ka a pasal thazar noya chuan nupuirin omle fil tak ani beta a ma se chuta a khosak dan chu aswang to na a po a halatel ngai lo thil ani awangin a pasal kyang a chuan hlimna tak chu a char theilawa in khatia a pasal de khwa khomin lam an pan lai po khan Khadija e chu amahun thimna to ka wang chuan kong tluan hian a taphial ani oma midang tu ma otlawa nuam taka hun a man thin de chu a ngei to ba ka terana hun hlimom tak a man thin song te po kha a thleng le to ngai don lo ani ti te chu ngai to in khomin lampana an kalai hian lung chatakin a taphial bok ani ti chuan kan soita kang khan a pasal khamai ni te chung kwala chu chung ko khosak khar sa takle anei ang chun te po in ren chem taka mang thin ani a chuti lain Khadija ero achong ko masa a omlai kha chuan adu nei thele an chung kwa po wantlang chunglam khosak khar sa tak ani lo awang khan har sana po atong sa hle maya chutian chuan a pasal te ina aloilu tak nu hi chuan anun chu leile wan ang maya lodang lam chawin an chung ko thakhat man tur poisa tila chu amma a phe khok pakhat leina zat ve lek an ewangin an ko sakhar satur ja chu kan she thiam pui mai ome amai ro chu a hun ton mek aya thlan tur dang ani chon sila awang chuan a hun ton har sa tak mai te chu pomdan thiam tumin mani po in ne azana sa emema chu a chung ko thara chuan himbak lo po ni se a hun ton a piang te chu dam taka a pom top mai angai ve ta ani te chuan khamai ni ne na anin kara hian fa pasari ron piangin in lama chuan a fa te en kolnan hian thei to pa chho thin boka chu mai ba ka me che fing war tak ani awangin a fa te po chuan annu laka tang hian zertiana thatak tak an dong sa ema ma se mani to ka inda sang le indu tok ve tak ani na chu alabo ho lo in lam chau ngai to a pasalin ina omreng tora adu na te po chu atol chuan apal zam mai zela tum khat po Khadija chuan an khwa khomina train station masaber honna chuan a pasal shet puina po nilem lavin ama chawin avakala heta hian ina hole hnuwa a pasal chuan akal na chu lo zotin Khadija chuan
kadu tu na ti in a chang ani ome chutiang chuan a tul huna chuan a pasal thu po hi nial mai a she lo bok ani te chuan hun lo kal le dewa khamai ni chuan lal pai thla ka Iran mi puite zalen na an hmu theina tur hian ma alata a chuta apola chuan mi ngamacha chu ron lutin an ina chuan zalen na du tu pol te chuan in hmu khom te an nei thina hemi wang hian khadi je te chung katan chuan an chung ko pola in kum khom na hun chu om thei to lo mai ni lovin Iran ramlal dau dala pai thak du tu pol an ina anin hmu khom fo ta ka wangin an chung ko na po chu din hun der thong taka ading ta fo maya chutakara a pasal khamai ni chuan a hmalak na awang khan man tokin kumsang khachakwa somruk panga a lungin atanga chwa ani hnuwa phe ka chuan an rama tanga hno chwa ani ta hel maya te chuan hemi hnu a hian tarki rama te khosale no no in najab iraka te po khan hun rei lo te chung chu an chung kwa chuan an khosate boka chutian chuan an chung khat mai ni lo an engkim an chan ti la aswal om na ve amai ro chu heng hun har satak a pasalina a to lai po hian khadi che chu a pasal kyang a chon rin om takin ala om renga ma se ral tlan an ni to wangin chutan omna chuan nom satakin an khosa thei to lo thung chu chapa na japan omlai phe hi chuan ama ai zong zongin an khosak chuan a har sat lai ber chu atong ta hel maya chuta chuan ele in tur an nei lo mai ba ka ha dam taka an zal na tur mun na tha po an nei lawa heta hian khadi je chuan a pasang hina chuan mun na pa ngai ve tak adil hial ni oma ma se a pasal chuan midang te anga onve mai mai tur hian a chang thung ani chutiang chuan khadi che hian shiom ti takin heng hun zong zong hi tuarin kamai ni kha nei lo se chuan hetiang ang em ema hun kher hi atung bikin aring lawa chutakara a shiom na tibel cha tur hian afapa mastapa chu maktak main athi thut maya he hi chen kha sedan chuan apa political thila ain rola wang khan tu emu in phubalak nana an tha saknia soya oma no tan chuan mani fa te chan lukana a om lave te chuan khadi che ipo chuan afa pathin chu atwar em ema afapa a chan hlim phei hi chuan ril rumu malpo pu hlei thelavin ngai to na fim po amang thei ngai mi lawa chuti lai mekin a pasal khamai ni ero chu afa pathina chu twar velo angmaya langin athil ti lai remo chu angai to boka chu khadi che tan chuan natpui wong tham ani hel ome te chuan an chung kwa chuan friends lam an pan leta a chulai hmuna ero chuan ahma ai zongin angko sakpo alo nom ve ta de upok nen khadi che po ahma ngai to chuan a hlim ve ve to a tin ano panaya friends strong alo zer to no tele ramdang ti dan phung tlem alo shet ve ne te awang khan chulai hmuna om chu atana thil shom tak chu ani thelo shima ma se friends rama chuan chamhlen tuma kal an ni lo awangin reilo te hnuwa irana chuan an kir le thoi don ti a hriat na chuan ati lungai thin hle maya chutian chuan khadi che chuan a pasala wang hian engkim deuh tho a chan vek ti la kan se sol om lave te chuan khamai ni malak na awang chuan Iran rami puite chuan an lal chu an pai thla thei ta a kumsang khachakwa somsari pakwa February thla khan khamai ni chu Irana chuan kirli in heta hian am awanga mi puiten zelena an hmu ta ka wang khan mi puite chuan na sataka lo lomin an hroi tu chu an choi moi ta chema heta hian khadi chei po kha Irana chuan a kir vele a ma se apasal anga choi moi na pakhat ma chu adong ve haulo apasal din mun ro pui taka a thlen theina chan ber akianga anu puirin om taka om thin khadi chei chu mu kan ani ta a chutian chuan Irana hian me chati din mun hiam taka soito ni raw ma se wantlang thil ti na renga me chati o chuan ngai sak an hlo ngai lawa tin Iran chuan hroi tu tharte nein engkim chu athar hlok anga kalpui ani ta a chuta chuan khomai ni po chu an ram tan chuan mi pui mo tak mai ni en an ram history thlak danglam ani na hian kovil om chung zong chuan a hming chu adai to ngai don lawa chuti lai mekin hun kher tak an ton lai po a akyanga om reng thin anu pui khadi je chuan hun dom tak an ton lai po hian kong engki ma apasal tan chon rin om takin ala om renga chutian chon apasal enkol na chu akawa in nga to tlat ani awangin adu emo do lo ema po ni se apasal enkol chu ati ngi tur ani tok mai ani le chon Iranin anlal an bana tanga kum hi na
Irak nin indawin anin daw tan tirlai hian kamai ni cho hat ataka wangin sa takin adam lauta a tin nat na sang sang ani chautak zela wang hian khoma in kol ngai to pin hun chu amang ta hiala te chuan kum sang kha chakwa somret pakwa in daw top lama khan kamai ni po chuan anat na tur lavin athita a heta hian ama awanga engkim akal san phana athita chu khadi zeitan hian thillom om tak nge ni anga thillung chia thlak tak ni zo kang le hian thler zel don ti ang kumsang khazakwa samkwa pania khan khadi zei fapa amada chu maktak maya thile in chu chuan khadi zei chu atina ema apasal achan to mai pia lama afapa te patni achana chuan anuna chuan kho harana na satak chu aron thlenta ani khatia irana an kerle nu anram shoi na kamai ni kawa atlak nu apo khan khadi zei chuan mitlama har sana sang sang tokin doctor ten eye surgery nei turin Germany lama kaltur chuan an ron hiala ma se khamai ni chuan ram dang da ya en kol dong tora anupi kaltir chu arem te ta hau lo mai amai ro chu adu na konga mi chawai ve tak mai khadi che e chuan en kol dong tora Germany lama kal chu tum da thawin afapa thita amata nian chuan Germany kaltur hian anin rom man da thowa hetia han thler mai hi chuan khamai ni kha khadi zei laka pasal sol tak angin angai thei ome amai ro chu an fanu zara i soidana i ro chuan apa khan anu chu a thinlung zong songa amangai tak zet thole apa mu phak lawa anu om chuan apa chu a boy vek thin thu te chu anei don ring reng pu in khamai ni chuan khadi zei chu a nga tla zel thu te le arwa lawa chu e adu ngai lo thu te a soi thung ani ye chuan khatia khamai ni a thi nu khan khadi zei chu an shoi tu ro pui tak mai nu pui ani awang khan Iran rammi te chuan an za ema chu mai ba ka the mother of Islamic revolution ti hialin aming po an phwa zui bok ani kha ma se khadi jei ero chu in chung pindan pakhata in khung tlok lokin le khabu te achia thina hetianga awm lo le ram sang sang tlo tur hian azin chuak thin boka te chuan kum sang ni pakwa khan kum som kwa pathumi ni in athita a heta avuina hun po hi Iran rammi puite chuan ro pui taka mangin zana chibai buka an thla liam ba ka arwang po hi apasal an zalna bula an phum zui ta bok ani ye chuan sui tak ang khan miro pui tak tak phena hian nu pui thatak tak an om thina ni ti khadi je chanchin hian atilang chiang hle maya apasal thi tak nu a phe ka chuan pindan chung rila khadi je khan kwar in hun le ni te achia thin khani a chuta chuan bom ro tak mai hon po hon phalo chu akyanga khan ada tla chela khatia khadi jei a thi nuwa khan afa te chuan an nu ro tak a bom chu a chunga engi om ti pu an chat pui velo chu hongin chu bom chunga chuan mi tam takina an rin zero man to tak tak te poisa emo political document poimo te chu alo om hau lawa chuta chuan afapa te pahni mastapa le amata thalak chu thataka da ina oma chu che chu bom chunga chuan omani ome hei hian afapa ti thina khadi che ina atwar zia chu atilang chiangin akho har thin zia po asia thei ta bok ani ye chuan khamai ni le khadi che ti thla te hi anram chuan an thil ti na kong sang sanga chuan an dang tlat maya chu mai ba ka political thila anin rol ve po in diklo taka paithlak na an to ka thina ma se an thla kal zela hian to na chuan an thisen zon pui me pakhat chau chu Iran rama mi chalang om chun anita a hei hi achan chu anram shoi tu dangte nek chep na an thla kal sel hian an la ton wang ani ole khati song kha ton tuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a video le peka in mole kan tum le chho don ya